ole masa in clear tu te chibai ka buk le vek chewa tu tuma chuan hei news a kan hriat nge tura ka du chuti rualin thinrim thlak em mai a om le a ne hi a poi hle ne hei tura kan hmu lai hi Burma lampang hmeichhia ani hian a naute mo naute sen thlasom upa kha a rubo mi mai ne atlan bo pui mi mai ne chu a bon rep khop maya hetiang a minun rong a mangai na po nei lo mo a kum tling lo naute sen po khatiang anga a lo hruai bo du khopanun rong kha ne chu a poi vong ane ama hi a mi zo ne lovin Burma lampang mi bok kha ne ya ani taka chon mi zo te hi kan hara choi a hun to ne ti hi a phat ruala om to lo ne heting ang renga mo kan kal zel ani chuan naute tam takte a no pang te po ne ya he ta mei chia chak lo zok te thleng po ne khang ho nun na atan po hian a thil hi a hlo om chho viu ani ti te po kan hriat poimo a Burma lampang mi zong ra tlan zong hi sual pon ni lawa he tu na mi te po hi a khatiang sual zinga mi khani ni mai amar chu fel tak chun omani heting anga thil ti sual tu te hin na taka kan hrema kan vozal de uzel ani lo chuan Mizoram chunga hian tual thana kan ti te a heting ang ruk mi hring ruk bo kan ti te po hi ni a thleng chho zut dor ani ti hi chu a mi mol beratan po thil chiang sa ani ti kha a hmu thei renga ni chuan eng ti khun velin ngian ruk bo ti te po karan soi chiang don ani ya a poi vong hle maya he thil hlenga hian tu tunge in nam hnoi he nu hi a ro bo tu a naute sen hruai chuaka pom chuaka tlan bo pui tu kha ne bultum tu berani ya a bula mi pa ho hi a thur wal pui ta kha ne heting ang thil hinga tenge nam dang te hian Mizoram chunga a huai sen takin aron ti ngam tak ti po hi ri ruwa hian a kan ngai tua lo thei to lo ani ya heting ang renga Mizoram hi kan kal chho zel ani chuan a tuna kan du lai mo kan naute a mi panau pangte po ni kumsom nuelam te po ni ya a thlasom thlakwa thariat te thleng po khan ani naute sen tam tak tan khan an nun na atan thleng khanin thil hi a hlo om chho ani hetiang mi sual hawi an hlo om to ani ti hi kan hriata a thei to pakan tran ho te po hi poimo to ni chutik ani lo chuan nakin loka hian se bo nuwa se kong khar nga hian kan omang te hi a hlo om ani nga tinge ral tlan kan ti te a ral tlan ni lem lo te po ni thadeo om ve mai tur ania a sual hi an chak tlat ti te po hi rual lang ani po ni se video kan en photang nào pom chuộc tu này ấy à thu ruột pui thế cần ra mà hết điện rồi thì cần thay ngay là vậy vậy xe tăng cao bằng khung đâu Arab khác cái này của India thiên chân đi tu na mi kha he thila mo he thil sual Arab thak lu tuka in nam noi hau chun nia chu heting ang thil hi Mizoram chunga po a thleng ani chuan Mizoram chung hi avan him to lo em ti hi thil lang chiang sa reng ani hei tu na mi hi ni ama en re po hian enge poi khoi kha a hre don lo ani ti kha chiang reng ani ya a thil sual eng anga lian tham po ti don se a huai takin mo ngam takin ati thei don ani ti po kha chiang reng ani chon he thil thlenga tang te po ni ya man tun na ya haral tlan tam takte aron lu hum atang hian thil sual rap thak pui hi a thleng ti lo thei ani lo ani amora chu khami ani wang khan an vain an sual kan ti na chu ani mi lo maya engpon ni se thil thlendan kim chang kan chirang kan thu don na in a soidan chuan nau te hi Burmaram chung zo kho thar bullok triau khomoi ami ni in heng mi sual te hian rubawin tlan bo puin lo tuma mi pui si peiten an lo man ta ani mel chanchin ngai chan mek ania kan ron update zelang aruk na amo phurtu ber feli anti hi ka bonga sial lam fanu let pan chong kho chuak ani voina triau khomoi naute rukbo ania theito pin kan chui zui ngala kan si pe duty ten kot sei po sa an lo man thei hlau mai naute hi dar kwa khan ri dam doi in kan pan puya doctor ten an check fel nuwa police ke ma thil chu le poimo te ti fel ani nu in triau khomoi an ina thlen pui ani e aron ti kul moi ani ya ani da taka chon he thil thleng rap thak taka hian a pathian na thora pui taka langti lo thei ani lo thung ani heti anga a naute sen thlaso mi lek eng ma pola hrelo mo khating ang amut bo lai nge an ruk bo te eng tin nge alak bo thut thei te po kha
ril ruwa hian thil tam tak alo lang zut zut ania a poi vong vong ani naute sen ti khan pombowa engting en ti don an hral don nge nia eng amoti nan an hmang don nge ti te khatiang thleng khan ril ruwa lang ani chon soile soi nu dam doi number 4 heroin cocaine kan ti te po nia khatiang ang mai pi lama khan hei tiang hian human trafficking an ti mi hring hmanga sum don na te po soi kai lau the ani lawani naute sen mai pi lama hian mi hring thalai mo mai chia chak lo zok te po nia nau pang chum chiap kan ti te po ni khatiang thleng khanu le pa te hian mizoram chunga om te hi mo kanin en kol uluk sot thi angai ni ti hi alang che ngoi ngoi ania hetiang thil rap thla hi mizoram chunga hian tun ma khana thlengai me lawani nga tinge mizoram chunga atam tak em kan ti chuan engdang wang ani lo mi sual tam tak aro lut huma kan unau te nomolom ti te khating khan thamuan na te non zonga ta khan mi fel vek ani si lawa mi sual pui tual tha po hre lo mo mi hring Rukbo po hre lo te kha tam tak hian om ve nuk sia chu chon thil hi aron ti buai thlak chho me kani kan har avan hun em ti kha kan in som da ani mol bokani thil khen hun hi in rin ni October ninga ani mel chanchin ngai chang zelang he video ko ron da na chan hi tun la ya stay dang le rampo na tangin an mi zia le nung chang khriat chian lo ra tlan tam tak Mizoram an oma an sual ve kang ti na ni lovin re theina hian mi tam tak sual ko a hruai lu thrin ani thil thleng theilawa kan ngai po a thleng chho mek zel ni na langa kan film khur tlan zel nan he video hi ko ron da ani ron ti kul moi ani hi ani na taka chuan mi zo te hi kan har lawani chuan mo hei poimo ani kan soinon fowang kan har lawani chuan nakin loka hian thil rap thak pui he kan tok chho dor ani ti hi chiang rangani chu thil chu engtinge kan pumpel thayang kan ti chu sarkar ho tu te zpm sarkar bok hian huai sen takin ral tlan kan ti te fel lo te inom ve nuk awangin heti zo hian ma kan la tia thu pe khau takaron chuawat lo chuan mi zo mi pui te hi kan la chaw tel dor ani ti hi thil lang chiang sa renga nia hei tuna thil thleng te po nia mani dewa thil thleng te po ni ti khan ruang chhar kan ti te chumi te chu an soi sa ati te ral tlan in scooty rule to tiang chi te hating ang hriat chak om lo amaro chu in hril hriat lo thei si lo news ang chi hi aron thlen na sa chur ani chu tiang ani wang chuan mi zo te hian hetia kan soya an phu dok hremna muro se an nin nomra tlan ho kan ti bol pialama hian sarkar ho tu te hian khau takin huai sen takin ma an la lawani chu kan muang sual dor ani ti hi chiang rangani heti anga thil ti sual tu hi namdang mo vai po ni ro se mi zo po ni ro se Burma mi po ni ro se thil ti sual tu an ni chuan an rek chat zel don pokari ti khakaron soitel do ni mi zo te nama kan chen thara engemo hau mai huau kan loma khatinga kanin man mek lai hian mi then khathian min lo ai mek ani ti te hi kan hriat anga paimo ne